ai voin le nak tuk big chu hei Mizo Hnam hrang hrang alar zual heng lai kan han hriat mai thei anol pui ho mizia le awmdan tlangpui kan soi chinang heta kan soi tlangpui hi minol pui dikma sela tam taka chona dikdon lo ti kha hriata thinrip nan lo hmang mai lo ola chongkhum dan tlang huat lo pakhat ani ti kha min lo hriat sak theu don nia in hlim nan in ril roti thoven nan te po anianga a thenin ma ni nam chan chin hre chak tak tak te po in omin ka ringa chuwang chon anol pui a wholesale a kan mi thiam te zia kan on chiar don ni pakhat na chong thu nam te hi lim hlop ngai na tak mani in veng thiam tak si mani to ga chon rin tlak ve tak mi te chung en ngai lo an nia an bula oma nuama an zawa thil an thiam thei fuwa a kut koi e thiam eng enga mo hi an nia tin an pasal an nu pui te an tilom thiama pasal nu pui an then mai ngai lo chu ti rual chuan roi thei thila tlan vek vek chu an sim mo khop mai ma se chu tiang mi te po an nu pui ten an then mai ngai chuang lo ani chong thu nam te an va tha em chote nam te hi miril ro zau tak mi riat thiam na nga tak ril tluang tlam ve tak an nia amai ro chu khirruk na riu te po an nei thina an lan angot hianin zuam sual an olvio ani chuwang chuanin ril ro zau tak ni sin fiam chin tok ilo hrianga an ngai zong te tan an rin om thei fu changte nam hi chu an nam hming an lam mai po hian an au de unap maya mangai na an luang liam na sa thei em ani anin ngai zon lai phei chon mi zong zong an hriat tur khopin an luang liam na sa thina amai ro chu an lak vak chuang mi lo ini vem chinza ve thung hi chu han en mai pa fai hleu mai kom nuam hmel tak avan fresh e an tiang tur chi an ni tlangpuya amai ro chu en angot ani lo thil uyan ngai na sa umte ramsa po tlem uide mante bekang tiang chi te an ngai na em vele thung ani haunar hi chu an danglam khop me lem chanan thiam ania kong engkima lem chanan ching view ania an ti tak tak moti poi ti tak tak lo hi an lo nga thin thil than ria ma se ti pe lo an nga ve thunga amai ro cha an ril ru zaw view thunga ni an felin kom an nuam lon ching an bula oma nuam amai ro chu mihring nun kalphung hi an ning em tlangpui dam thak hlel na te poi an nei tlem thina an tia ma se he khovel limna chi hrang hrang hi an zong na sa em ve thung thina ni chu tak chu an nun in kalna nia khenglot te hi tual lo ta thla kal zel pakhat an nia fiam thuan thiam em fiam ero an dol mo viau ani ma se manlai thilan ngai na manlai thilan chui pe an hriat na po zawa an mi paten an kalna lam pathian lam an kal chuan an kalna viawa rui thei thil lam an kal chuan kalna viau thung thin bok zadeng an nam mi ang deuh hin nia an lam tang ni anuama an lam tang ni lo an den hi na viau thin ani chuwang chuan hmangai na an nga viau rual an huat ero a hreom viau thine an tia an hmel ma ni a hlo oma an lam tang tan chuan an nuam em thina an tiang kha ni chen kwal te hi mi talented tak mai an nia thil siam hei kut koi thil chi hrang hrang nang ta thleng nan thiam thei em amai ro chu chas nei ko ai ro chuanin an kop du fer viau ma se an pian ero a thathin chen kwal thau tak an wang khop mai in hre ve toem
hào hul anh nằm mình lâu ang teo hiền nia duom này na bom viawa duom ni dan han thiam lâu anh in dua bia kan hara ma se an thik thuero a chepian thin thunga in ngai tlom chapo ar an tiang deuh hian I be thin don ne ti chona fu deuh berin ka ring nialum an ni hi an hoi he razawa thil ziran pe amai ro chu tun lai kan lekha zirang type deuh ania an fing le tuk lo thung ma se khoyamo nula mel thadeu tlangwal mel thadeu inbox an pe thil an chik pe view bok lailung an lu lula ti thiam chuan du na an tir thei bol an nuam phian ve thung ma se mel shet lo an ngai na lem lowa chuanin mi khwal tlangwal tan lailung nula chu rim thlu ka har deuh thin I thian te hruai ngot ani lo chuan lon cheu an mizia hi hriat thiam an har thin khop mai amai ro chu hriat chian to hnu chuan hriat ol tak an ni vela thung awm zia chu an mizia hra chiang tak tak tur chuan bel chian fe ngai chumi hnuah I ti thiam to ani chuanin an nula tlangwal te I bem don ni point I bem thuzung zum to mai boy car an ni hi thinlung sak tak an nia mi chet na tur ero thiar thiam tak mani that na tur ero chuan mengkar fing tak an ni ma se midang ina an zaran zodon point an hu phur ngai lo thung thau thang fiam thungai thelo tak ril rutluang tak ma se mathiran nga phiana an lo tling nge thin chumi a chuan thau thang te chu an ti pe tak tak pe ni chuan nopui pasala an tlak viau in ngana tlak kan tiang kha tlau hi atlang puin an ril ru tha em ema ma se ril ru tluang tak ni ma se ti angai le thina trong nem an nia ma sen chung ril ro chu a khau fu thin thung ani chuan tlawi ngai zon chuan in siam thiamang che ralte itlang puin an mel tha an ril ru te po tha ralte kolni ho hi an ril ru tha siak eng hi an mel tha zual an thil tia an puitlin nge thin tlang puya an nget mangai na an nga bok ralte hi chu an thloi to hnu te point an lak du viau ania lelchun ho hi ralte nam peng khat thaw ania aziding dik zok kan ye ti te po an om thin ani an ni hi an lom oma fiam thu an dua mi hlimna po an siam hnema amai ro chu an ril ru anawa ril ru no viawe ti lo hian an kol phian ve thung tualot nge hi chu kan namani tlat tualot me ngai zon to chuan I then mai thei lawang trong kaman thiama anin pe an nupui fanaute a then khatin an ruisan ni point an then mai ngai lo tin an zei viau bok an ngai zong ve chinte tualo thi chu dana dangzer a rau khum zet zong thuan thiam viau thin amai ro chu hey tlema phakariti deuh hi an nei thina mi te hlok na tur ero chu an hriat thiam pui viawa midang tan anin pe viau ve thung thanglo hriat kan nem thanglo ve thung chu an zaidam em an nu na nema an bula oma nuama an trong kam ngai thla ka nuam amai ro chu mo mi poisoi an ching ve viau thina nia
thang lo ingai zong ani chuan in ven dan tok thiamang che ren thlei ani hi zak thei lo ni lo in an zak lo thei viawa an zai dam tlangpui a ma se khek rek an nei du arukin an ler viau ve thunga arukin ngai zong te en lo nei le trin ten thian te hriat pui mi lo hian chatiang mi chun ni marnam anol puin marnam ti top mengo mel thale ndu oman tam em ema ma se mangai na semzai an thiam viau marnam hi an lung rualin ton kher phian thin bok mangai na semzai thiam tak namte akhrel ruwa langa ngal ringot mai thin mangai no na hian an luang liam na sa thei em ema mangai an ton to chuanin kum an sei to mai thin lo amai ro chu mangai tu tak takero tong hi an tlem ve viau thua an luan liam angot hi na thin lo ani hual ngau ani nam ho hi mak tak main zai an tui em ema an taima an thinero a chetlang pui thung zai ngai na take ti lo hianin eizon na tlak khopa zai thiam an wang viawa an zai ngai nat ang hianin an thiam chi thin lo ni deuh te poina lang